hun hi pathian in a thil thon pek min pek zinga luber pakhat ania mi tu te po hianin hun hi kan nei hi a in ang tlang veka tlem lua omlo tam lua omlo re thei ber achanga ho saber po ina kan nei in ang tlang vek chu hun hi ani amang thiam apiang te tana lok pui tur ni mai ani hun hi a hlutna she thiam tan chuanin minute tin second tin hi a hlu em veka zirlai thiam tak chuanin a hlotlin na turlam apan na konga lekha azirna konga chataka azir angai zia asia a chuwang chuanin mi na hun alo khoral mei chiatin an lo in biak lai te alo in fiam lai te pon azirna angai poimo in azirna a chuan ariru a pepik china chu chuan mi hlotlinga a cher chhuak nge chin hun hi mun thuma chen ta ila pakhat chu kan hun man to kan kau kirle thei to lo voin chuna kan hun man ang chi te kha ni a pani na chuanin tun na kan hun man lai mek in ma ka lo ding mek te in chu mek te le kan tun hun man mek te hian ni pathum na chu kan malam hun kan na shat lo ngai mi lo chu hun chuanin thil lom om nge thil rap thak tak minon then don ti po kan shat lo hian ni a hun chu tu man kan her dang lam thei lawa kan hun man tak zong te kha kan kau kir thei to lawa kan hun la man tur te po hi kan shit lok thei lo chuwang chuan kan tun hun hi apoi mo zia shia a mangchang shia a rem chan na lei thiam ni apoi mo em ani zanina hian thu ron then tur cheu pani kanaya alom om lam le alom om vak lo lam ania mi tu te po hianin top na hlimom kan du chho wangin thulom om lo lam hian chan ma saila hun chu khovela thil nun ro ber leina na nei lo ania engwange kan ti chuan hun chuan a kal san to chu a ngak to ngai lo kau kir le a le tum po ni ila kan thei lo vek ani hei wang hian alom kan mi zo hla phwa tiam tak zir sai lo te ang po in pan lai nun ti la te pon lo phwa ni kha chuwang chuan helai mun om te hi puitlin lampan vek nakina chuan tar upala ni mai tur cheu kan ni chung huna lo then huna chuan kan pan lai nun te kan chat lai hun te kha kan ngai ve don ma se mo hun chuan mo kham kan ngei na te mi tui ta kan au hom na te kha enga tan ma atilau a poisa lo aliam in aliam me ni suti rwal chuan alom om deuh mai chu chung hun kaliam sung chu a khal tu chu keima ni kan ni kan kuta hianin kan hun man dan turte kan hun man du dan chun tutlung na siam theina zong chu kan kuta hian o mani chu rem chan na chu mang thiama chu hun chu chataka man thiama piang chu nun hlim na thuruk nei chu kan ni mai chu wang chuan kan hun man dana phim khur lang cheu kan tum donia han ngei to ve ma te u tu laya broken family kan ti tam tak te po himo arnon swa chan ni thei om pakhat chu nu le pa te ina rual o lutuk na wanga an na thona an hun zong an mangrala an fa te tana hun an pek thei lo wang te hian ni china sin ifapa ina alem zia chete kha hun tlem te chunga ilo lom thiama ilo hlimpui thiama chumi chu atan chuan hlu em ani chu chuanin chung kwa a impona chung kwa hlim aron then don ani helai muna omten na kan ti swal cho pakhat chu hun hi kan tai mo kan nei mo kan ti chin hi ani nakina chumi huna chuan chumi huna alo then huna chuan ka ti ang kan ti a naktu nakin kan ti te hi alo theng ngai lo vo in ni zel kan tun hun zel hi ani chuwang chuanin hun kan man dan te hi kan hlok pui tur ani em ti te kan ngei twa si lawa mi na anti anga an om dan anga om ve phet kan tuma wang hian kan hun te hi kan lo khoral fo chin chuwang chuanin hun man dan thiam hi apoi mo em ani mani cheu lo in zo ta ila
en tin ye kan ni tin hun hi ka lo man be chin ka lo me